Ahma sain clear tu le ngai thla tu te chibai kan buk le feka cheu tun tu ma chuan thil series MMA kan ron ti chuak le thona kai pon he thil ka ria trolin rap thla ka ti hlea boxer Hmelchhepa pali te chunga kos lal thleng lian che dan rap thlak tak ma he tun tum chu kan ron rekin kan ron chiar chuak le thona ni news pakhat na ron tar lan dana chuan Hmelchhe boxer pali te hi khuai khem le khatiang moi lo tak tak khan khoi chet kha alo tum thina ni mo asa thlak hle mai aeng pozuni se an thuron ziang ang hi kan chiar chuak nga chuan chutakara kan ngei dan te soitur om ni le kan soyanga chuan kan rek ve bor bor don ya o Hmelchhe boxer chunga che moi lo kosman ani tin an ron siaka national sub junior boys and girls champion haryana nei zo ta ka Hmelchhe boxer pali te chuan an coach lal thleng lian che dana wangin an lung oi lo na child welfare committee hena an thlena FIR thelu ani ti zale news in atar lang o tuna kan chiar zo ta ga po khan Hmelchhe pakhat mai ni lovin pali lai ni mo engtin nge mo kha coach khan lal thleng lian a hian pakhat mai ni lo an pali laka an che dan pa ngai ang veka khatika han che kha chu azia lo hle me a chuan chuti rualin misba kan ti don nge Mizoram Boxer Association kan tiang khatiang te kha inmol pho hle ani le kan chiar zelang National Junior Boys and Girls tel tur te hi hudeng muchen an kem na hun ram lon sport complex boxing hola hian an ko chuan moi lo tak takin a khoi thin an om te khoi saka an malte azu sak ba ka a fop lui thinin Hmelchhe boxer pali te hian an choinin zalen chuan atar lang ani otuna kan chiar zo ta kha an mal le an om te khatianga khoi saka zut rongon loin fo te kha a fop lui hial ni mo khatiang thil ka chu sexual harassment ang pon kan soi thiam heta karul ru lo omda chu tun ma John Kentina alo soi to interview na pakhada alo soi to kha Mizoram hi su boxing a tuina tak tak nai lo hetiang kos le hruai tu kan nga le tu khi boxing a hian ma kan son thailo ni alo ti kha tun hu a hian dikkat khop maya tuna thil thleng mek nen po hian mo tun hu a point dikkat khop maya tuna thil thleng nena han ngai bel phai chuan thil ni thai takani theni chu mani tui tak tak si lovin aenga mo khatiang va bai sei wanga inti tui chop mo khatiang te kha kan om thenin alanga asia lo hlea chuan an huai hian Haryana an tan thak hnuwa po boxer mai chin bol lai te lu chil atum nia report ania an ruma in thak zo ma te poin lu chil atum bok nia report ani khatiang le zel kha lal thleng lian mai mai chu asa thak hle meya isak lo khop mai kos ni phung le kal phung hi hre lo tlat pa ga tuna ka ron soita kang khan nang po hi hetiang boxing a tui hi ini lem hi ka ring lem lo ni hetiang Hmelchhe bai se wanga kos khatianga om mai kha khatiang te po kha yang lom chuwang chuan I phu tok sem nai chu I motor ni mo chuan thil phat ka soidu chu Mizoram hian Hmelchhe kos boxing a hian kos tur he anom velo ni ti ka zo na ni Hmelchhe boxing kos thatak tak tur te hi kan nei venual hian ka ria enga tinge engwanga mi pa te hi thlang nge kan ni thin hi thil ngai tu tham tak po nia Hmelchhe ni chuan Hmelchhe te po kha kosa khat harin pe meila khatiang te po khan thil hi a fu zogin ka ria aseng po chu ni se then khara chuan mi pa te pon an ruai chang chu om ve thin tho mo ma se thil ka ngai tu chu khata khan an kos kha lal thleng lian an ni lo khan Hmelchhe tu me te kha kosatan khan han hmang se chu hetiang boina le har sat na hi kan to hi ka ring lo ni mo chuan an huai hen pokso ti chung chak te hi an ron zia ka hi chu khir ve hle don ni me po chu ni se kan chiar zelang child welfare committee chuan protection of child from sexual offense pokso act case mangin FIR at heluta boxing kos lal thleng lian hi July ni riat kumsang hi som ni panga tho le ni tlai dar li fel kha man nghal ani heu hei chu pokso han ti chuan pokso hi chuan thil poi deuh mai chu side AB khatiang ti vel kha om ve lo ni pokso hi chuan mo man top khani mai he thil hi ni mo pokso case that na le a hlo om na chu mo pokso hi chuan side A B khatiang kha om ve ngai lo ni mo se khui an ti nge ka se chiang tu ro khatiang kha chu a thai mai thaya ka hre chu lo chuan a hrim thrim pokso case ka hriat ton huwa hi chuan side A le B hi om ve ngai lo ni hei thaki a that na ni chuan kan chiar selang Mizoram Boxing Association in lal thleng lian a Hmelchhe kosatana an ruat hrim thrim po hi
adik lo nia report ani boka hei wang hian Mizoram Boxing Association laka po FIR thelu du an hial mai theinin zalen chun a thudon atar lang ai heu tuna ron chiar tak khachu Mizoram Boxing Association ruai du te tan po hian thil hi apoi thei hle don ani tuna atira karon soita kang khan hai cheko satana lal thleng lian an ruat hrim hi adik lawadia report ani pokani hakatiang kha an ron soitel tlat maya hemi ta khi chu achan hi cover he chiang chi lawa then khara hi chuan hai cheko stan po hian mi pa hi chu khatiang khan anom chang hi chu aum ve thoin ka ria international china po hian mo ma se kha kha chu cover he chiang lawa ka lo he swal dewani pon in mi ria thiam na kha ka ron diala enga po chu ni se du thu sama chon mai chi hi chu mai cheko nge ti hian han rual hlom se hetiang hi chu du thu sama ni achan chu mi paina khatiang an han ti kha chuan thil hi mo a fu thei don lo achan chu mai chia an ni nang khan mo mai chia tu khatianga vak khoi le khatiang vel kha arem vak thin si lawa chumi wang chuan eng po chu ni se hetiang kos dura hi chuan mai chia bi ga chuan mai chenge hi da hlom la a fu deuh ber chu ti lo chu hetiang hi kan la tong chho zel don chuan mi then khalina an ron comment claim hi han highlight zui la piang tha thadeu deuh high school le higher sport vela hai chakos ni nuam ti deuh ka hrenual tin rc hier aron komena hei chu adik hmel ve riau mai chuan an huai hian laldina ifan tin aron komen boka mol pho thlak thin ve zoram boxing phasona kan lo ngai tu atlu tut laya hetiang han hriat chu rilru ana kan va chang chem misba lam hruai tu te hi nie tun trom chu a chang chiat thlak hle ni mo Mizoram amateur boxing hruai tu te nep ji he chu o kum khada tournament voi khat an siam ve rama abangam boxi lo boxer te hian hruai tu tha hi an mamo tak zedani adik khop mai Mizoram boxer hruai tu ti hian ne hetia international huwa baw le national huwa pakan lang ve sel du ni chuan boxer tuichil hruai tu le kos tuichil tak tak hruai tu tha hi Mizoram hian an mamo to ni amamo to ni mo tianga ma ni inti tui chop ni lo tui tak tak khatiang be ring kha Mizoram hian kan mamo zak lo hle mai a professional lo khop mai vai ho ti tok le khi Mizo hin tingi an lo ti ve ji thin le o boxer tha kan nei ha do mange apoi tak set ni he thil hi engki ma hian pathian ti tu te hi an lo thaber zel ni hi ne thil kan ti reng hian pathian hi da ma saber phodeila engi mi chu a fu vek vel mai ni mo tun boru ga po hian an kos ber hian lal theng len hen pathian hi da ro pui ber se hetiang thil hi kan tong lowang Mizoram hian mo bok chuba ka boxing association te po hi anmol pho lowang zia bera chuan pakhata chuan pathian hi pakhatna ada tok lo kan tiang kim kan tina hian pathian hi da ma saberila thil hi chu a fel thuak ni mai mo chu ti rolin he thil jung changa hian nakina te po Mizoram Boxing Association ruai tu te lampang te po an la ron tong chuak tura ngai taila pokso kan tina that ve le hlawum na ju site abcd kha khatia kha ve tlat lova hei wang hi ni pokso hi a danger riau mo a hlawum riau an thil pakhat ka ngai tu da ya chu hetiang rui hlau tol ru hetiang ayenga po chu ne khatiang rui hlau lo khoi hrim te po mo khatiang suar tu te po hi pokso ang hian in sem taila ai ru kan ti corruption kan ti te po hi pokso khe sang hi in sem taila hetiang te po hi kan sim phangem o ti ngai tu na hi a ve ni pokso chungchang han soita ga chul mo pokso chuan mi hi a warning velem lo ni mo ati pop pai side a le b a lo na lai da kha pokso that fe na ni mo hetiang pokso khe sang hian an Mizorama politician kan ti hetiang corrupt chin ho de ho hi pokso khe sang hian han kal pui la chu kan ram po hian ma son nge hi karinga chuan atop na na he video jung cha ka soidu chu e chia te hi kan ham le kan ram hmel ti moi tu an nia chu wang chuan mai chia te hi idu atangu yen kol thangu du a khatianga
lo ti kwal vel kha chu lal thleng le ranga lo ti kwal vel kha chu a fu lo mo ram le tham mol pho na ni chuwang chuan mi pathen khat ti kha chuan khatiang kha iching ve lo hangu kan mi zo nula te keima ni mi zo mi pa ten kan ven him lo chuan tu ten nge lo veng himang mo chuan thil pakhat Mizoram Boxing Association hruai tu te hena ka cha ve du chu hetiang thil reng reng kal chhuana emo coach stream thima hian hmeichhia chu hmeichhin coach mai ro se rual mai ro se mo mi pa chu mi pa in an coach ve meang chu ti ni lo chuan hetiang thil hetiang thilaya poi thui so khi a thlen lo nan hmeichhia chu hmeichhian coach ro se ti kha a top na ka soi du ni e ole thlir tu te kan video reaction te abul tanga top thlenga ulung taka min lo ngai thlak sak le wangin lom thu kan soya kan channel hi thai ti ni chuan khongain like le subscribe kha min lo me sak ve te che next video kan mule theu don nia ni man nuam fek ule chuan login thil pakhat ka soi the ingela chu kan channel hi chu kan ji hi adang ve a mi hausal er the hi kan clear ve lem lo ni mo fir ti fel te po hi kan lau ve lem lo ani mo fir rongat khan jail tan theina ni lo chuwang chuan kan channel kal sanga thu dik ron puang chuak dui mo in puan na ron nei dui nom chuan kan channel hi kan soi fo to angin mi pui te channel ania mi pui te tan kan ding reng don thu dika chuan mo mi a re thei wang khan a chapau ve thei tho a hau sak wang khan a chapau ve thei tho a hau sak wang khan kan hlau lo a re thei wang khan kan vatan lem lo khatiang mi ring kha kan ni o kan channel chu ma se thu dika chuan kan huai sen ve ti kha min lo hriat sakula ole ti khan kan in mang tha ole ti khan atop na kan han siam non le ni o ole